Tlangwal lo hriata Lungtlai Council vengin saphai laka tangin a thian pa chan chuak. Tarik ni somporiat September sang ni sompakua nilai ni khan pulal ven himale a thian pa Tlangwal lo hriata son of Pudeng Thanga Lungtlai Council veng motor nei tupa fapa le motor hire tu mechiatinen Lungtlai West laman kala Bungtlang South Khopan na tur peng bula dingin zunram thiar turin pulal ve na driver chu a chuaka tuiluan kur side na azunga tuiluan kura chuan saphai alo omreng chuni in saphai chuan alo mana azem ngala a thian pahuai sen lo hriata Lungtlai Council veng chuan ram taka chan ngalin kutruakin saphai chu a ngonga mana an thianu hnen chuan champe turin atia ti chuan saphai chuan tilum ta ni pulal ven hima chuan zung tura ka chuak chu a thim to awangin kongsira ka zunga ka zunna saphai alo omreng chuni in thil chedeu hrut ka hria a ru ka ti chu min lo zem ngala mang ang takin hriata chu ka kova min pui turin ka soma hriata chuan fiam thua ngain izung chu pui ngai ami miron tia ma se ka kut azem vek awan ka che thei to lova trap chungin min lo pui ro ka tia saphai nen chuan lengkira kan tla a hriata chu aran zuang thlangal ti ka hria a abak chu engma ka hre to lo lo hriata chuan ka zuang thlave ngal kha saphai chu angonga tak ka riak fu a ka pet boka pulal ve na hi ka pet chuak ani motor hmang tu kha chem ka dila saphai chu chem chuan thei to pin ka sata kanin suala ni bermai ani ati puve na chu saphai na zem na te chuan phel nuin an boy som zui ngala tuile in an zapa aron har vele ta ni Tlangwal huai sen lo hriata huai sen na hi choi moi tlak ani ka chuang khop mai